kon pui dai chanchin hi chukan hre hle lomin ka ring a kon pui khua ai ma in a dai hi alar zawk hi lawme chuti khopa hriat hlo chu ania alar na chan po kan chiang tlang viau thoin ka ring he hmuna hian motor tam tak accident to in ruang tam tak aliam to a hei wang hian a hrang thin nia soi ania mitam takin thilmak le hlo om tak tak an tong to nin an soi bok chutianga thilmak le hlo om lo tong to tu ten an ton hriat an soi te soi chon vele kan tum don ani kon pui dai thlasang ziak tu fak oma SR pa mel thum kon pui dai khu driver le sang sang ten an soi sangin mit nge yam mu in ti tam tak pon oma mit nge yam mu in ti ka kom to ho ten an soi then khat le atak nge ya ka ton ve te ron tar lan ka tum don nia kon pui khuam hmel riat masalok ang o Mizoram marthlang aizol tanga kilometer somruk pahnih vela kholian ve tak kon pui kho hi a hma chuan mualvum lal hnuaia anom thina ma se mualvum kho hi a hrisel lo mawangin tuna kon pui kan tia hian an om thla hret hreta kong pui na lo tan tlang ta bok nen tuna chuan kholian le ro pui ve tak ani to ani ti in min hrilani mualvum kho ro sarkarin police mun puya da in First IR Battalion an mek to thunga mualvum a hian tuna hian zuan zuar meka kon pui chunga mualvum hi a omani kon pui dai thlasang kan soi hmain kon pui chung mualvuma thlasang atak nge ya ka ton lo pathum vel Thailand masak phot thain ka hria khongai takin min lo hrathiam don nia mualvuma hian kum thum chung ka oma mualvuma ka om ma athil thleng min hrile kom nuwa po an la mu zeu chanchin in sei ma sa photang o mitam jok chung kan la hремai thei real life magazine in aron kom mi chan hai pakhat mualvum police nu hoina adam lo chung zongan enkol kan sarwanga anun na chan ta kha ama in chunga athi nu khan ala cheng zui zel ni in an soya he thil hi mi pakhat mai ni lo mualvum chung ti ani thina ni mualvum khotlo turei kaldon chuan a khoi lu hmain thlan mual paltlang photanga ya ti chuan police hoina an ven gate ilu khan iding lama hoi chola in te takte abang dap achung rangwai han muang khain khani tuna kan sei tur hi khatia natna tur zo lova aboral taka khan mualvum khochunga civil timayang police family le police lamte khan an boi puya ama chawa omma ni se khohar in riak te po anin da vekani a in bul mai thlan mual ani wange zana chun thoma tam thei hle ni in an soi ni khohar in riak ve chuan ti hian a soya khatia thi ma po khan hun rei ta kan men puya aina khan kan menga kan ria chilani ber mai anat na wanga boral ta ka chuan tlangwal then khat chu kan riak lu ta ama zong po thom om ngai lo kha thom he tam ta khop maya ma se engma kan sei chuak lo ani zinga chuan that takin kan thawa mi pahni chuan riak du talwa anin pu chuak nga lani zan lo thlenga mutura kan hanin siam chu komchar lama hian buara hnuk ri hroi thom kan hria a then khatin an han en fi a engma an hmulawa thom po chu a re a kan muta dial ani ma se rei lo te angai ang bokin lo rile a ma se nati em room thom atel ta thunga kan va in kan har veka en fi tur chu na chang kan hrelo nge kan hlau jok kanin en kar hloma tong chu zai rel reng kan om lo ma se rei lo te a thom a re a kan mu hil le ta hloma atu ka chuang kan tlom ngai do niang chu tu ma in pu chuak kan om lo len khom bana mun na kan siam lai chuan sin fi MC hian oi avana tak ti ri hi aron ria pona kan tlan chuak huka ma se tu man lo om bok si lo ti chuan tuilo zet chuan kan mule ta a ama zana mi ang che khan ke nu ka kal ri hroi thoma lo rile a kan en fi a ma se engma mu tur om lo pona kan om khom ren ro na thom dang om tak lo awangin kan lu ta mutna kan pana kan mule tur chu in chung chu aron ri dota starting chu shoot phei ti hriat tak hian are phei pop tamaya klema no pangdeu chu an tap ti tamaya klema upadeu ho chuan an va fia engma an mu chuang lo ani
chu mi zan chuan bang mola hrut ang le thawm hran a awm wangin kan bu mek lo ani atu ka chuan zan thumna kan ria to wangin kan chuak ngal vek ti in a soi ani ma se kha thil kha tu ti nge ani a kan pi thla ani em ti chu kan hre thei bi glo ani ti in min hril ani he thili atak nge tongin a soi ma ni se ka oi lawa ma se mual vu main gate in omna thlanga chuan ka duty ve ta a bul lok kha thlan mual ani a doi jeb deuh tan chuan hlau tur hi atam ve khop mai si hal u la chingpirinu thizun ba ka thlan mual a bung kunga po mu sual tur hi a om thei viau ani zan khat ka duty chu kon puileng police fa te lo ho zinga pakhat chu main gate a lo lu ve le a om dana dang lama mak deuh deuina tonga in lama ko ka achil thiatla a in lampan chuan a kal chhota a ma se a thian ten an danga namdo in an hruai phaya a hnu loka alo har chuan a om dana hriat vek thu le ti tir tuan om thu a sei ni khatia gate kan lu khan chhaklam ka hoi chawa meiche pakhat korwar veka in thuam ma se a kut le kevel pan so luai hian min lo huya ka ten lutuk ka luaka ma se alam kha ka lo pan zel thung si ani ka thian te khan min ron man bet loin min tlan chiat san se chuan khanu khan min hruai te yang ati ani he thil bi khi chu ka hmu ani a ma se a rui lo ti wanga ka pu tho na in engemaw chu a hmu ka ring thlat ani mual vu ma hen ka police lu tirin ka om ngala bari kan tia kan om thina ma se police ni le iskut alu mai le dal neutrala me reng mai ani nom ema wangin family len lama mi ka belta a ma se nupui te hruai alarm chan lo chewa wangin ma ni ngei in bol hranna tur ka zong ta a mual vum chunga ngei om ka duwa wangin awang kher mai kan hriat thiam thei nan in kan sak dan le kan om dan kan soi zau lokange police te hi quarterin min dai thin lo awangin family lena hian police te hian ram ruaka in an sa a an in sak chuan chhuat san dona an hral le thin ani chu tiang in ruak chu ani ka zon chu ni chu tiang lo chu kai niang sipai lu bok ho tu te lakat la tlum ve lo tan chuan be se ngam chi ani lo ani zong ro uti chuan in hmu ang pathian in ati wange ni ka zon ta ka chuan in chu ka thian pa kolasi pami hian alo nei miala a in chu alian tha in a cheto ang reng viau na in cheng sang thumin ka lei sakta ani he ina ka chen lai ka thil ton le an nuwa cheng to ten ina thil thleng min hril te ani tuna ka ron zia tur hi he in hi an sakna lo rei to khop maya atira chuan engma he ina hian a thleng ngai lova ma se Chhattisgarh to mizo sipai te mel makuta an thia tang khan he thil hi lo in tran ni in an soi ni chu wang chuan an lo om du lova a lei tu po rei lo ten oma an chhuah san le mai thin lo ni tuna chuan in hi a chim to a om na hmun po tarlan ka tum don ani in chu lu turin bungrua aizol tangin min ron thona kanu puinen ka bungrua chu a ron thleng taruk mai ka van hlimin kan nu ka hmu kha ka valai si em ti chuan thian ten min puina azara kanin rem fel thuaya rong kan bola chohlui chu kan kil hawa roll call turin kan kalta tham ani zan lama ka che dan tur chu suang to ve mai ru thom hriat tur hi atam ang reng viawa ma se sazu tia kan pu mai thin ani kan nu hian hlo ka hlowa wangin engma ka soidu lo na in karil ru hi anuam thei ngai mi lo ani he in nei tum ha sa hi bom pu ka abo ral ve a he in hi ala chen chil ni in ka in nei tu lo ni to pakhatin ka lei vek nuwa min hrila wangin ani kan nu hi kom lo san zeu zewa ani po hian a soidu lo na in rap na le thi nei na khatti ka hrang thin ani zana chauka plate le bel vela tla rum ruma zinga engma lo tlangai lo ani kongka an ron khika tuma hmu tur an om ngai lo mi an ron ti anma ni hmu turam box si lo ama khika ti thei khop mai zan khat chu komu hil lai ka har zok maya kanin chunga kan bathroom a chuan mi an lo in bol phur maya kan nu hi aizola kallai an box si a tunge zan rei ron in bol chu o hruaya ti in kan kova ai box si lo thian te an ni ringin kavalut mi lova ma se rei fe nuwa po tu ma an lo chu alowa wangin kavaluta tu man lo om to lova in bual na hnu ma po pakhat ma lo om mi lova
makati viau na in ka ngoi sana engma ka sei chuak talawa kanu pui le kanu te hian minom pui ve thina an ni po hian engma an soi du lo na in an hre ve thin thoina lang a chan chu ko om lo chuan ina chuan an om du lova ai zol lam ho chhawan du zo ka ni kan in bula hian mi hian ron kal tlang ngai meu lova zan re hian mi ti a ron kal tlang hi an om thina tu ma mu tur phei chun om ngai lo ani ka in thlang chu kong pui ani a chhak chu ngo ani nulat langwal tom du na kan ngai mai thina ni ma se zan kha chu zoi te a ti thom kan bang bula chuan kan hreta a an soi chu soi chu alo a that zokin ka ringa tu emoni ril runa in he thil hi alo thlem tir alo ni an ti zoi tiala a topa chuan ril ru ha le na ti hriat tak hian room hok thom awma au trial ruai chungin ngolam chu pan chhota a fin fia turin chakna le huaisen na pakhat ma ka nei lova ka in lukhup top ani kan kom thlang tan chu tianga au re chu an lo hriat ve wangin ka ina an lo chowa keima emoti in minron awa kein ka lo hlau bok sia ka kongkhar an ron ti chia a ka resign ron hlima ka khuwa signal char ani he thu hi kan nu po kala hril du mi lo ani hein nei tu lo ni to hi tual thi wangin he thil hi au thleng ni in kan in nei tu ma sa hian min hril ani ka leina pa po chuan thoma hriata wang in ria po lo riak ngam lo ti an nuwa min hril le a ma se in lua tur danga om mai lo wangin kan tur ta chara a topa thi in min len chiat sakta a quarter thatak ka lu ta a chu quarter kan lu nu chuan quarter thatak ka lu ta ani a hmalama kan soi to ang khan ka in lei chu thin a chem chhia a kan in chiat jana thlitle kha tlem kan thai lang ve zuai ange kan in kha rei do to wangin ke pen thom vel hi chu a hriat thei vek thin ani ka thian pa hruai mar hi an nu lo zina no te thalimi vel an nei ani sitting room a mi khwal mutna kan muwa kan khuma kan mutir mai thina nui za thlak em mai chu ka thian pa chu he rap thlak je hi ani cho a ei hi kan nu pa le anu pui tenen kan thlir thap zel cho no li le chan ve kan chuma kan ei zo vek zel ani a ei puara a in thiar ngala a ril zuk tram le ngal nia a biang chi ala puar zui perfect dam doi kha lo ei wang ni in a hnuah soya tiang em a cho ei hnem kha pakhat che kala hria kan in thli na chem chiat zan hian nau tenen mi panga kan oma thli aron thok tak mai chu pi pu kan oi hian ni rengot mai ma se pathian zara achim lova kan van nei tak zetani kongka bula nu hawan dinga ka thian pa nen chuata kan tei chen thung bedroom lama po ka pheingam to lawani clear re a lungmuang lutuk lo chuan kan mu hil le ta a zinga in kan en chiang chu kalte tanga chuat chu hlam don hian lo in si to lo chu ni in pathian in min hruai na hi ro pui tak zetin ka hria ti chuan office a kan tlan chawa kan in chu kan han report a kan pu ten an han en chuan mual vum dam doi in lama quarter ruak oma min da phei nga la kan adm pu zo hming ale kan quarter master a hming ka hремai to lo te chunga kalom zialan tirnan he thu hi an tan ka hlan nga le quarter kan luata a kan quarter hitan bun ni in dapin kanin pingdanga thenom fel takan lo ni zuya kalom dan le ka ha si zia kha mual vuma ka sipai ni chung zonga min laina tu ka thian le ka pu te ho zong kha amal te alom thu hril ka chak viau na in kan dar sar zo ta sia heta hian lom thu kan soi nga le mual vum lam ka zia to don lo wangin ti chuan quarter a chuan kan han in vom lut ve no a bung ro ka nei tlema in po ruak viau ani ka puan thui khola langsara ka side income nei na ani wangin ka duat viau renga tlemin kan omna hi awa thler dewa tlemin kan omna hi awa thler dewa kan in pia chuan in li damdo in telin a oma a thlang le chak vel chungo hi ania ma sia fai em thungani mual vum kal to tan chuan mual vum fil thlang kha ni kan in chaka chun zai thiam zo muan pui point music video siama kan in soi thei pui lokani thom le riwa engma ka hrengai talawa nuam takhi ani rengot kan in chaka chuan damlo an oma in entir na hmun sang an pan hnu chuan kan sarani tian hra chuak ta a
an hriat hnu hian adam lo ber hi zu hele sual ve em kha a hlim em a pathian a in ngat dai thung ani ka kalna tur ka chianga ka hlim em ani atia a chung le khat te thlamuan tu berani an ina leng kan tam thei viawa zu kala in lion ina in kanin po ve em ba ka fanu khal deuh pahnia nei wang te po aniang kalang chhongun ve viau thin ani zan khat chu zu kan in lo zan tak mai hian ka leng chuak pei lawa kan thenom te po an chuak vak lo hlom aniang kan ti lung hloma thil chi sang kan thenom pa chu min hril ba ka kan nu nen kan ti hrep zoa chuan dar som vela kan muta a kan muta tanga rei vak lawa chuan kan thenom te ar chu kan muta tanga rei vak lawa chuan kan thenom te ar chu thil hian a khoi ti hriat tak hian aron ai ta rai mai sai na khoi ani ringin kan huala ma se eng ma kan hulawa kan mule tamaya zanlaya chun ar chu hlau nei ti hriat tak hian an rile phura an ai fan le ta rai mai pa huai sen tak ni lem lo chu tirila fan rai maya ma se then oma mi pan tama kan chuak khom le ta a kan hual thap ma se eng ma kan mulo ar pakhetero alu abunga thisena farmi lawa abung top ringot mayani tu main eng ma kan soilo rin dan ero kan nei vekani ti chuan zandanga ero kan hretami lawa a re hlen done mo kan ti hnuwa zan khat chu aron tile ta angai ang hli rin zan khuwa deuh thoina ti ta a zinga chuan mi thi kan nei tange nge ni a hnuwa kan hriat le danin a hma a khatiang thil kan hriat zan khan amar chawan lo en to ni in an soya dam lo chat thatur te hian ar hi an lo khoi thin emo an thi zana an che thin ni in an lo soya hei hi tak nia ka thil ton wang hian ka ngai nget deuh bur mai ani arwang kan thla ka chumi zana chuan eng ma thleng talem lova a fanu khal tak te po chu ka ngai zong talem lo chu wang chuan sai na khoi wang chun thei hian ka ring hlol lo ani kanum thung zong in thom po om ngai talawa hei ni chua sanin aizol lama ka om chho ta daya an hnuwa po thom om le tian sei to ngai lo ani tuna chuan kon pui daya kan lu to takang ka thil ton nge ya tangin kan tran phot te ang khatiang ang em a hlo ha kala nei ngai lova ka tong to hian ka ring bok lo ani ani le thla le kum ka hre to lova ma se ka hria reng na hian ka hlo ma wangin ka thei ngil le to ngai lowang motor lian tak mai hi kon pui dai po lan chi lo kanan ti garden bula khuan kora atla lu drup maya a chuang te pathum an nia van doi thak takin pakhata thi hlau maya an ma ni hi nam dang mi an nia wangin an ruang po an kholama kon pui wai me ten kuang nen an thla lema mizo ni tinwam tu le mizo te nam dang lakamin choi moi tu an ni in ka hria he motor hi punjabi kep kan ti ang chi lian pui kha nia chome alu dal le thil dang te phur thewa heng an thil phur te hi a bolo na turin duty da an ron dil ani ang chu kan pu te chuan duty turin pali min ruata nek pakhat le sipai pathum kan duty ani an accident chan nia an soi chu brake fail wang ni an soya an tlak na ya sang viang na in an tholiama wangin kora motor cha zuk in ngat pop ani berang chu a thil phur vel eng ma atla dar lawa chu wang chuan ven po a harlu tuk lo duty te mutna tur le chol hadam na tura tan accident thlenna bullok motor accident ina a hrut thuak in nei tu te point an lu ngam lo chu min man tira zana chuan pakhatte te in sipai ho chu kan in duty choka darkar ni dana kan in chok ani zandar somri ma dewa chuan ka thian pa in min ron kai thawa phei khok ka buna kawa bi ve thuaka in chunga meilum ka ai san le tamaya police te hi chu duty nei lai chun phei khok kan phela kan mu mai thina ri rum thela in pe ngal wat kan ngai thin wangani khuwa vot boxi chuma jing ve deuh chuai boxi accident a pakhata thia a mel kan mu ve kur boxi ril ru chuan nuam chia lawani thom la chu re hian re ngoi ani a khan moi tokin motor chu torch light tin ka zu en kol le thina a voe ma wangin in chunga arang lamin meilum ai turin kalut le thina motor accident kora zuin ngat chim de urup chu kongpe tanga alana wang chuan nu thoi torch light en phak le ka hla lo chu
kan si det eng faran chuan ka zuk eng ko le pup thina a vot lu tu kha in chunga meilum ai turin ka tlan lu le vat thina ni ka duty atanga rei deuh hleka chuan ka hna dil o ka duty chan chu ka va en le a chumi ka va chuak chu ka tirila hian ka khur deuh dara a vo wang nge ka hlau wang po ka chiang to lo ani pona ka chuak chi a thilron ri thum deuh dut thi ka ria a ka doi jep ka ti to kha ka hlau ruang reng khop maya ma se thian te po an duty ngama lom le ti in motor chu ka zuk ena ka rei chu ta ka thil mu chu enge ni tangai ni ani na dik taka chuan khatia ka zu en kual kha motor chia ba ka hmumi lova hlau tur po pakhat ma om lo ani ti chuan a hma ri rum thom ka hriat kha lo nai zela eng fia tak mai hian min ron pan thla zela arang lamin in chunga ka tlan lu ta ka thian te mu hil lai chu ka kai tho don nge don lo ti chu ka ngai tu pa in mei chu war le zualing ka tu a khami lai khan ka thian te ron har om se ka ti dan le wan san dan khi mei chu ka tu war sawa ari le eng po ron nai tuala kamu le don nge pu per ka kai tho don ngai tu fa tam tak em mi thi mi kha lo lang chuaya a mai vun khok le a chalain so na khwar du mai te kha kan pu lo har hlau ka lom zia kha ti chuan ri le eng chu ron nai ta khop maya bathara kan pu nen zung tur kan chuak chu ri hum le eng kan mu khan kan in chu aron pel thafua a kan in chu nging loya a ri ta tur mai bathara tangin kong puya ka tum tha kan pu la chu ti thau bok kan thian te kan ko chel chu lani ni eng le ri rum kha motor lian vai truck ke song pani nen ti ang hi ania zana rei to nen aron be chak viau maya kan in kharon shoot ta amoti turin aron tlan hnaya chu wanga in pong hing dot kha ani khami tum khan kha motor khan kan omna ron tai ta se kan thi chiang viau hian ka ringa ka hlau ma wangin karon post ve ani abula han tran dan le atop dan chu in mil thi in ka hrelowa sei noi deuh in ompo in amo love kon pui dai thla sang tak phei chu alang mi lo ti thei ania ama ero chu a hlo om ve deuh tho si a tin thil khleng tak ani na laya han hlui lon mai atan chuan ka ui ve tho bok si a chiar lok ma sami lovin karon chiar ania keipo ka be sei lo dan deuh main ati top thut mai bok si a ka hrethiam bik chi lo ngai thatu tan min lo hrethiam sam mai donia